Ole du sak ta ka ngai no channel lo nga tha thin tu le lo thlir thin tu te in zawain chi bai le vek ule tu no kan ngai thlak tur hi pithan ru mi thi nuwa a thlan hran dan chan chin kho chung ti boi hat thei khop thu thang ngai nom le pu thang le na thla mu rap thlak zet mai chan chin thu ngai nom kan ngai tha do na kan thu ngai thlak tur te angai nom don e ma wangin kho ngai in like share le subscribe khanga thatu ten du sak takin milau me sak le theu don nia amasa in keini khu hi thingtlang khote takte in zabor velek kan nia he kholo lumtu te hi kan na thlem wang po alani ma na kan in lungruarin tu dang ma hi kan ma mo lem lo ti ila dot kan soi kher lowang kan khuwa hian a tira tanga hilai kholo lo lumtlat thin tu pithan ru mi hi omin kum somriat bor vel ani to a ama achak to lo ain aril ru ero ala har fim phian maya pithan ru mi hian chung khatu ma chen pui nei to lem lo chuan ama in na chen na ina chuan a khosawe no a pithan ru mi mel hi ai ngama ma in sang hal em maya tun ma atang then om khoveng te po vak lo le phun chiar em mai ui kom le sual ve deu mai hian nia no pangti thai asha tin ama hi pui tling thleng po hian kan ne lo rewa tum khat chu akum thlang huan oi ve deu taka hian amo chin tum hian an lo zukal hian ni oma chu thil ati na lama chuan pithan ru mi chu lum pal hlo maya lum nat reu ma wang chuan thinom khoveng tin a thei angin boi so maila hliam tur lo chuan pithan ru mi chu atluk atang rei vak lo tlai daranga bor vela chuan a boral ta hlo maya kan soi to ang khan pithan ru mi hian chung le khat anei to lo bok nen thinom khoveng nu le pa le no pang ho chuan ama sim hian hlo ma wang le a che sual dan vel chuan veng chung a barak hai ma wang chuan kho khatami poimo chin deuh chuan tlai to viau ma se phum ngal an rel ta a chop chil zet hian a zan chuan pithan ru mi ruang chu kan khothan mol chuan kan phum ta ani hemi zan hian mu thei reng kan om lo maya thli an tho deuh vuk bok nen kan bo ruak don chuan il om lo kher mai pithan ru mi churin lok ang nge chuan athla mule a in vela chuan thom engamo an hre chho nual tamaya ma na tanga he kholu alum tu lo ni pi lama thi ala du lo wange a thi nia chop chil zeta aruang kan phum ngal kha lung oi lo jok ni don ni pithan ru mi chuan veng chung ti boi hat thei sul hunel om lo le du om lo zet min hnut che ta treu mai le tum khat chupu tai loyan afapa boral ta than moya hriat reng nan ti in a thi chamalo thlen chuan afapa thlana chuan vakalin a thei anga chei tha in avati fai vel hi ani ome chutia afapa thlan ti fai ati tur ti miel reng lai chuan pithan ru mi thlana pangpar chu khoi tu omni om tak hian arunin the leng dor maya chu thil thleng mak le du om lo zet mai putai loyan awa mu chumak ati in aphu deuh zok maya pithan ru mi thlan chuwa bel chiang tura awa phei chumak deuh main pithan ru mi thlan vor na leivung chu chir dar tuan omni om tak hian alo por fe fup maya putai loya chuan mak ati in a thei ang chuan an rap bela an chil rual vela chutia a thei ang a chil rual nu chuan afa pathan bui chuan pheile in ama ang tho chuan ati tur chu ati chunjom le tamial mel renga pithan ru mi thana bok chuan boina aron om le ta chutia putai loyan ama pithan ru mi thlan a chil ruala a chil mam sak vek nu kha ama ang tho chuan lo por le fupin lo chik le neng nung maya putai loya chuan mak ati in naom nu anuam lo ru kher mai ma se alo om zo ngai du lem lovin putai loyan afa pathana ti fai zo chu kholam pan chuan a hota a khu a thlen chuan a thlan kalna a thil ton vel da na sei chumak an ti in veng chung mi puite chuan an beng khon tlang kher mai
hemi tlai vek hian pichingi ram kal ho chuan pithan rumi thlana chuan chiang zet mai hian pithan rumi thla chu amuta a pithan rumi thin rim lung oi lo chuan a thlan chu alo chir kual hian i oma chu ngei chuan i ang putai loi mu a thlan chul mam sak vek lo por fip fip kha rangzet mai hian pithan rumi thla chu ron hoi phein pichingi ram kal ho nen chuan anin mel taran mai le pichingi hlau thaba re tuk chu voi le khata ringzet mai ron au chuakin pithan rumi thla adam lai po mel chizet mai chuan aron chi khum tak tak mai ani chu khu atang hian thlan mol omna chu alat vak lo wangin pichingi hlau thabar mang ang au thom chu veng chu mi puite chuan thripakin arang chuan thlan mol lampan chuan an tlan thangala chuta an thil mu mak deuh mai chu hei hi ani pithan rumi thla chu juk mu ve to chuang lovin a thlan phun ero chiang zet mai hian alawin soi luk mai an juk mu chumak an ti in an hlau kher mai chuta pichingi la chu hlau thabarin alau khur zai mai anan mu chuan arang thei ang bera boi pui ngalin a oma te chuan zut sakin a thei ang chuan a kut te chuan han met noka tlema azia om deuh nu le pithan rumi thlana thil thleng po chu a rek tak wang chuan ngai ngam tak chuan kholampan chuan an hota ani he thil thleng tri bai om taka wang hian hun engemaw chen chu thlan mol lam khongaram chuana hian chuak wak anom lo pha reng ani ole tuna chuan puthang lian a thlahu rap thlak zet mai chan chin hi ngai thlak chhun zom lok te ang tum khat chu huana ka kal chuni dang ang lo tak hian engin emomin mol thlat maya chawle phur lo zet chuan ka ti tu chu zoi muang chuan kan ti ker renga hemini ber kher hini sa in ramkal anom lo hle maya are hian are rui maya ni chutia huana ka omlai thing ka tan mol lai chuan ka ma chuan thalo ding run bai hi ka muta thut maya ka phu chiang kher mai ka mit vai moti in ka mit te chu ka han noi thina ma se ka thil mu chu atak nge ni in ka mit vai ero alo ni hau lo mai ka thil mu chuan patling ma ni ilamin ti thlabarin ka hlau kher mai chu vele ka thing tan lai chu kal sanin ka tlan cheta a ka thla mu ero chuan min ron zui zel hi alo ni a mel la chu alang chiang thei der si lo ka kalna apianga chuan local ve zelin ka din le adinga ka kun le akun ve le a ka thil mu chu ka omdan apiang chuan lo ve zel chuni in ka hlau thabar mang ang thlan tla zoi ka tlan chia chu voi le khata ka tlu bok thlop maya arang thei ang bera ka har satna ta in hroi chua ka tum ta a ka man ro nei le siam sei lek tur zong chuan ka in buat sei ta a ka ipte puya ka chem pui chu phorin ka bula thing tuai om chu tiang atan chuan ka sa ta a chutia man ro ka nei ang tine na ka thla mu chu beile ta sei sa ka tum lai tak chuan van nei thlak tak mein chuni sa em mai chu chumin ron le in ka thla mu lo om le rap thlak zet mai min ti thlabar em tu chu about ta dai maya chu tha chu engdang ma ni lovin keima lim thla lek chu lo ni a ole khati zong khatun thum thla sang le ram hoi story huna kan ngai thak thei chuni le sela khongai in like share le subscribe khamin lo me sak le theu ula thon thu dang ngai nom tak tinen kan tong le theu don nia in zawa in hun man rom vek ule